Kan tun hun chungchang hrim hrim hi min hria se ka duh ber a. Zanah pawh hian ka sawi tum chu nangmahni chhan dam a thawk chhuak lo tih lam daih sawi ka duh a. Ka ka sawi tum chu Bible hi han chhiar ve ngun deuhin a thlawna dawn tur hi engzah nge awm? Dil a hmuh chi hi engzah nge awm? Ngatinge Kohhran hian dil hmuh kan tum reng? Kan thil duh zawng chu Pathian a tawngtai ang kan tia thupui kan siam a, tawngtai thupui a in angin a rualin Presbyterian Kohhran zawng zawngin vawi khatah tam lutukin dil a hmu te kan tia, Pathian thui dil hmuh chi eng nge awm? Rin a hlawh chhuah chi hi engzah nge awm? Dil hmuh chi engzah nge awm? A thlawna min pek tur hi engzah nge awm? Ngate vawiin thleng hian dil hmuh kan tum vek. Kohhran tawngtaina zawng zawng hi a chhang dawn em? Dil a hmuh zel tur ni se tunge hna thawk thei ang? Sorkar ah pawh thil dil zel rawh. Dil apiang hmu la eng ei thaw ang. I thawh chhuah peih lo apiang i dil ang. Vawinia hian in dil a in dil dik si lo tih te hi. Pathian kan nei a, a hnenah lo khawi kan dil ang. Mahse kan dil chuan kan dil hi kan hmu zel dawn em ni? Tunlaia ka rilru kaptu deuh chu Kohhran ho tawngtaina tih hi kan ngai hlu em em mai a. Tawngtaina ropui zia leh hlut zia chu Bible en ila a lang teuh reng. Tawngtaina hi sawi lek thei ni lo a, a hlu reng a. Amaherawh chu tawngtaina awmze nei lo a awm a ni tih erawh chu zir leh ngai ka ti. Tawngtaina ropui zia hre reng chungin Pathian meuhin rawn tawngtai lo la ka ngai thla lo ang. Dan pawisa lo tu chu a tawngtaina pawh ten awm a ni. Eng tawngtaina hi nge Lalpan a chhang thin? Elisa tawngtaina a chhang. Isua Krista tawngtaina a chhang. Ni leh tu tawngtaina nge chhan ngai lo? A chhan chin tawngtaina leh a chhan loh tawngtaina hi hmu khawp ila. Tichuan a chhan loh chin tawngtaina kan hriat hunah a chhan chin tawngtaina kan lut dawn nia. Chuvang chuan nangmahni chhan ang a thawk chhuak lo. Zaina ka sawi tum ber chu, Haw u, Pathian hmel atang hian a thlawnin engmah dawn tum lo ila, kan dawn tawh zawng hi a ropui ti ila, kan dawn tawh bak zawng hi chu hlawh chhuai tum ang. Bible en rawh, malsawmna hi a thlawna dawn tur a ziak em? Thawhhlawh tur vek a ni lo mi? Ka thupek te inzawm chuan, ka aw in ngaihthlak chuan, ka dan te, ka rorel te inzawm chuan, chu chu ka pem che u a tih chuan thawhhlawh tur a ni lo mi? Hlawh chhuah tur Pathian thu zir chhuah ang u. Kan fel vang ni miah lo a hmangaihna avang kan dawn hi hre reng ila, vawng reng chungin kan thawh chhuah ve tur lam hi hawi ang u. Thawh chhuah tum lo dawn tum ri khawp mai. Tia awm mai mai a dawn tum ri khawp mai. Thinlung hi kan san ila, kan hlawh chhuah tur Pathian thu hi hria ila, chumi hlawh chhuak tur chuan bei ang. Chhel takin bei ang, rinawm takin bei ang, hrehawm tuarin bei ang. Hlawh chhuak u. Taksa damna pawh kha hlawh chhuah tur tak a nia. Tawngtai dam thei, tawngtai dam tir tum rik ngawt mai. Rawngbâwl duh lo kal apiang min tawngtai se tih rik ngawt mai. In tawngtai pui tur chu ni ngei. Mahse, a hlawhtinna i hmu vek lo ang. I beisei i hlawhchham hunah i beidawng lutuk ang. Hlawh chhuah tur Pathian thu i zir tel ang u tih hi laina ka sawi duh che. Pathian chu chiang em te sial i lo ngaithla ang. Joshua bung sarih Joshua bung sarih. Chang 22 leh 13. Chuvang chuan alawm Israel thla ten an hmelma te an ngam theih lo. Tuihlawn thil an lo nih tak avangin alawm hmelma te um an tlan chhiat ni. Thil ruihlawn chu inzing ata intih boral phawt loh zawngin i hnenah hian ka awm tawh dawn lo a ni. Tho la mipui ho hi ti thianghlim phawt mai rawh. Tin an hnenah, Naktuk atan in ti thianghlim ro khai, Lalpa Israel te Pathianin, Aw Israel te u, in zingah hian luihlawn thil a awm a ni e, in zinga luihlawn, in zing ata luihlawn thil hi in lak bo hma loh zawng i hmelmah te in neih thei lo ang. Sang 160, sang 60. Atangin sang 19 zawin, Aw Lalpa, i chhiahhlawh ka ni tak zet mai, i chhiahhlawh i bawinu fapa chu ka ni. Phuara ka awm chu mi phelh ta a, lawm te sawiin thar te ka hlan ang che a. Lalpa hming chu ka lam ang, ka thutiam chu Lalpa lakah ka hlen ang a ni. A mite zawng zawng hmaah chuan Lalpa biakin hung chhung kawt lai aw Jerusalem, i lai takah ka hlen ang, Lalpa chu fak rawh u. Chanchin tha Mathaia ziak bung 21 Mathaia bung 21. Chang 33 atangin Lal Isua'n grep huan thawh hlawhtute tan tehkhin thu a sawi a, Tehkhin thu dang ngaithla rawh u, mi tu emaw in neitu a awm a, chumi chuan grep huan a siam a, palin a hung vel a, grep sawrna khur a lai a, insang a sa a, tin lo enkawltute hnenah thawk hlawh turin a pe a, ram dangah kal ta a. Philippi bung hnih chang 22 leh 13 Philippi bung hnih chang 22 leh 13 Chutichuan ka duh tak te u, thu inzawm fo ang khan ka awm chu a thawk lovin, tuna ka awm lo hlan hian thawk zawk maiin hlau leh khur chungin nangmahni chhandam a thawk chhuak rawh u. Ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei tura nangmahni a thawk tur chu Pathian a ni si a. Johana lehkhathawn pakhatna bung thum chang 22 Johana lehkhathawn pakhatna bung thum chang 22 Chutichuan, aw, tichuan a thupek te kan zawm a, a mithmua thil lawmawm kan tih thin avangin, Kan dil apiang a hnen ata kan hmu zel thin a ni. Thu Lalpan kan zah tan malsawm rawh se. Tawngtai. Amen. Hallelujah. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim. I hnen atanga kan thil dawn te, kan thil hmuh te, kan phu lo lutuk chunga kan thil hmuh te, Kan fel lo leh kan sual chung chunga i zahngaihna leh khawngaihna kan dawn te kan hre reng a, mahse chu zawng chu ni si lo a. Chuvang chuan thuthlung hlui atanga thuthlung thar thlengin kan Lal Isua tehkhin thu zawng zawng thlengin chhandamna pawh hi a thlawn kan ti a, a thlawn te chu ni se mi zawng zawngin an chang vek ang chu. Mahse rinna vang a hmuh chauh a ni a, rin man a ni. Chuvang chuan Zenah hian enge a thlawn a min pek dawn? Dil avanga hmuh tur hi engzah nge awm a? Eng thil nge dil avanga hmuh tur? Thil diltuten an hmuh thiam a diltute chu eng nun nge? Enge an tih thin? Engtin nge an awm thin? Elisa tawngtaina in ni thum ruah sur lo va, kum thum ruah sur lo va. Chu tawngtaitu chu tunge? Engtin nge awm tih min zirtir ang che. Tawngtaina tih hming in ang vek hi a tawngtaitute nun a in an loh em avang hian tawngtaina chu hmuhsit thei a ni lo. A tawngtaitute nun dan leh awm dan in ang lo lutuk hian tawngtai thil tih theihna a awm lo. Mi fel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin i tia. Mi fel lo tawngtaina hi engtin nge i ngaih min zirtir ang che. Kan tawngtaina chhan tur a nih chuan a tawngtaitu nun dan tur fimkhur ngaihzia min zirtir tel ang che. Lalpa Isua Krista hming khuaina kan dil e. Tawngtaina hi a tawngtaitu tam avangin an chhang ngai lo. Mi pakhat tawngtaina pawh ni se, chu tawngtaitu chungah chuan Pathian a lungawi chuan a chhang thin. Pathian chu fakin awm rawh se. Nuai tel tawngtai rual pawh ni se, a tawngtaitu lama Pathian a lungawi loh chuan Lalpan a ngaihtuah. Chuvang chu Zainah chuan chhandamna hlawh chhuah tih ka sawi duh a, ka sawi tum tak chu thawk a hlawh tih a ni. In thinlungah tu ka tum ber chu thawk a hlawh a ni. Pathian thu hi thawk phawt a hlawh chhuah tur a tam em em mai a. Kan tih tur awm lo se Bible hi a ngai na. Pathian thil tih tur inziahna bu a ni ringawt lo va. Keimahni mihring chu thil tih theih nei min siam a, kan tih ve tur min ziahsakna Bible a ni tel a. Kan tih tur kan tih loh chuan pek theih kan ni tlat lo. Thawhhlawh tur Lal Isua'n tehkhin thu a sawi a, tehkhin thu lo pawn talent pek chungchang te a sawi a. Mizoramah hian talent hi pianchhuah puiah kan dah ziah a, Bible-ah chuan talent reng reng chu pianchhuah pui ni lo, chung lamin piang tawh sa a pek kan ni. Chu talent min pek pawh chu Pathian a rawn ti pung dawn lo a, nangmahni tih hun a ngai dawn a, chu i thawh hlawh chu mal a sawm ang che. Lal Isua'n grep huan neitu a sawi a, mi pakhatin grep huan a nei a, a grep huan chu thawh hlawh turin huan enkawltu hnenah a pe a ni. Thawh hlawh turin. Chuan Bible en ila, Pathian hi lawmman pek hmang a ni ti a nia. Lawmman reng reng hi tih nei lo lawmman an pe ngai lo. Engmah ti lo in lawmman an rawn ka hre ngai lo khawp mai. Thatchhe ber lawmman te siam ta ila, engmah ti ngai lo lawmman te hi a awm chuan ka hre lo a. Lawmman reng reng chu a ti a titu hnenah pek a ni. Pathian pawn an thil tih ang zel a pek tur ka lawmman ka hnenah a awm a ti a. I rin ni lo, a ti ai tih, a thaw ai thawh, a ti ai tih ngei lawmman pek che a tum a, chu chu thawk loh a ni. Chuvang chuan hnathawktu hlawh chu a ti. Pathian hna hi a thawhin thawk dawn lo. Tumkhat chu kan zin a, tah chuan a lo intar khut mai a, pulpit chungah hian A thlawnin kan hmu a, a thlawnin kan pe chhuak dawn lo em ni tih lo intar a. An upa Siria hnenah chuan ka sawi ta, Enge a thlawhna in hmu a, enge thlawhna pek chhuah i tum a, Pathian ram hi a thlawhna awm a mi? Tunge Lalpan a thawm alawm an pek a tum? Zir chiang teh u. Pathian thu hi khi hla thu ka ti a, an zir chiang a hla thu an ti a. Hla thu chu a phuahtu rilru a thil lo lang sawi chhuah na a nia. Pathian thu a tam mai a, mahse Bible thu a ni vek lo. Kei chu Bible i ka en a, sual ngaihdamna ka hmu lo a, a thawm ka hmu lo bawk a. Sual ngaihdamna hi awm se Isua thih ngaih ka ring lo a. Min ngaihdam theih lo avangin kan tuar ai tuar tur, kan thi ai thi tur, kan sual phur tur, kan khawlawhna hlen chhuak tur, kan ba zawng zawng min rulsak tur hi ka rawn tir a ni. Thian chu fakin an rawh si. Keini ni sela. Keimah chanchin kan sawi tum tak chu motor chhe te kan neih ve hi a lum lutuk leh kan kal rei tawh si kha kawng phei zawl zau laiah kan ding a. Tichuan scooter hian an lo kal a mi pahnih hi kawng sir kan lo ding kan lo intithlan dai chu kan motor a rawn su ringawt mai a. Ka bag lai ka rawn su kep vek a. Tichuan ka va hnaih a zu rim an lo nam a. An nam mai ni loin zu an lo la hi a lo nia. An lo la fai tlat bawk a. Phun phum vel hi. Tichuan ka pu min ngaidam rawn ti engvangin ka ti a. Pathian hming min ngaidam rawh an ti a, Pathianin a ngaidam ringawt mai hleinem a ti a. Chuan pakhat khan rawngbawltu ka nih ti a ti a, Speaker kha i ni tura Pu Zai i ni tel a ti a, aw rawngbawltu i nia Speaker khi ka pa pawhin min ngaidam la a ti a, ai ngaidam lo ang. Ka ngaihdam rik ngawt chu hian eng nge sawmna awm ang? Ka ti tlat a. Hemaw in thil ah kha ka tia zu lo a kha pun pum hi ka haw theih vek a. Hemaw pawisa i nei an ka ti a, an lo nei lo em em leh nghal a. Cheng 70 vel hi lo lah ka khawi han la ru kha kha. In tih chhiat man hi a daih lo. Daih lo mahse ka la ang. He in thil tih eng nge chhun chhun ah zu in la? Nge zu in ruih? Nge zu ruih chunga in khat? In tih lo tur in tih man hi e in tuar hrim hrim tur a ni. Tikhan in hre vang vang ang. Khawi rawn la lo ka ti tlat a kei chu. In pawisa 70 kha ka duh pawh ni chuang lo. An mahni lamin an thil tih sual kha an vawng reng ve tur a ni. An hre ve tlat tur a ni. Tichumin Pathian mi min ngaidam rawh tih hian a chhan ka hre lo reng a ni. Bible ka en a, Lalpa mi pakhat tal ngaihdam i nei tawh em? Ka ti a, ka inchhin a maw? A ngaihdam dawn chuan a man hi a lo awm zel a. Thuthlung hluiah pawh ngaihdam nan chuan beram tal a ngai tlat a. A man awm lo hian ngaidam ngai a ni. Keini misual ngaihdam kan tih pawhin Krista kan tan a tuar a, Isua Krista'n kan tan a thisen a sem a, kan sual zawng zawng a rul a, kan sual man bak a rul a, kan thi ai a thi a, a man pe tla lo che ngaihdam kan ni dawn a ni. Nang leh kei sual ngaihdam nanin a man a tam asin. Pathian Fapa thih tawp a ngai. Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuanin kan Pathian ti dang hi dik lo alawm. A ruh sak tu kan awm loh te chuanin te kan tih chuan a. Keini pawh hi kan sual man ba min rulh sak tu awm lo se chatuana thi sin kan hmaba. Chuvang chuan kan sual ngaihdamna, Pathian hma kan thianghlimna Krista thisen tutung hi thil narahna ruat mai mai chi kan ni hlei a hnu a si. Nikum hmasa mi khan Numbers kan zir kha. Pathianin Aigupta a chhandam a, Israel fate Aigupta atangin a hruai chhuak a, tuipui senah a hruai kai leh a, chhandamna an chang tawh. Chumi tuipui sen an dai kai zo atang che chuan Numbers hi inziak tan a. Jordan lui kam thlengin khata Israel fate thlalerah chhandamna an chan tawh hnuah Aigupta atanga chhandamna ropui an chang a, tuipui senah Lalpa thiltih ropui chhandamna an chang leh a. Chumi hnu atanga Kanaan ram thlenga thil tisualtu pakhat ve pawh ngaihdam an awm lo. Miriam-i pawh ni rawh se, mipui sen kama lam nasa ber hmahruaitu pawh ni rawh se, vawi khat a thil tihsual ah pawh a phar nghal a hria. Chuti lo ten min sual a kalsan thei lo a ni. Sual vanga tuar la awm lo ten tunge sual sim ang? Chuvang chuan thawh hlawh vek a ni a Pathian thu hi. Thawh hlawh tur reng reng chu tih tur a hmasa zel a, i tih chuan i hmu ang tih emaw ti ula inchang ang. Va ti rawh tih emaw a ni zel ang. Bible en ang thuthlung hlui atang tawhin Pathianin Israelte malsawmna a tir pawh khan in hmaah malsawmna leh an chhiatna dah pawh ti se, malsawmna kha a thlawhna dawn tur a awm lo. Ka thupek te in zawm a, ka dan te in zawm a, ka aw in ngaichang a, ka rorel te in zawm chuan heng malsawmna hian a umzui ang che. Tin, chhiatna pawh i hlawh chhuah vek a ni. Zorama hun thil lo thleng tur an tih pawh hi a lo thleng ka ring a, kan hlawh chhuah a ni ang. Engtia kan hlawh chhuah maw? Aw, kan inkhah dah te, kan sual te, Pathian kan zah lo te, Pathian malsawm a dawng reng chunga Pathian tihna kan neih lo te, chu zawng zawng hlawh chhuah chu a ni ang. A thlawhna a lo thleng lo ang. Lalpa mite chanchin chhiar rawh. Chhiatna lam a lo thlen pawn an hlawh chhuah a ni ang. Davida te chhungkaw chunga chhiatna leh mah an a lo thleng a, tu hlawh chhuah nge? A pa Davida hlawh chhuah a nih kha. Engtin nge hlawh chhuah? Bethsebi a ui rei a, a pasal a ti duh bawk a, chu a thil tih hlawh chu a tawng a nih kha. Chuvang chuan Hebrai bung sawm pahniha chuan fa zawng zawngin thununna an hlawh thin tih Pathian chu fakin awm rawh se. Sual man chauh sawi chu fel man pawh sawi bula a tha. Chuvang chuan tunah hian thawh hlawh, thawh hlawh chhuah tur, thawh phawt a hlawh chhuah tur, tih phawt a hlawh chhuah tur, tuar phawt a hlawh chhuah tur a tam em em a. Chung Pathian thu chu Zoramah hian sawi a hlawh lo va. Kan fel lo, kan tha lo, kan sual chung chunga Pathian khawngaihna tia inhnem lunglen hi kan pum reng a. Hetiang dinhmun hi kan ding a ni. Chu chu hlawh chhuah tur kan sawi zel a ni. Philippi bung hniah chuan hlau leh khur chungin nangmahni chhandamna thawk chhuak rawh u tih. Hei pawh ka sawi fiah duh. Tirhkoh Paula'n Ephesi bung hniah chuan Rinna vang khawngaihna chhandam kan ni, keimahni thawh chhuah a ni lo, Pathian thil pek a ni, thil tih vang a ni lo ve, chuti lo chuan min an chhuang dah ang e, tiin rinna vang khawngaihna chhandam, keini chhandamna changtute thawh chhuah ni lo, kan thil tih ni lo, kan tih vang ni miah lo, Lalpan min hmangaihna vangin Isua Kristan kan chhandamna min thawh chhuah sak a. Chu min thawh chhuah saktu chu kan ring a, chu rinna vang chuan a chhandam a thawh chhuah chu kan chang ta a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Chu Bible zirtirna kan thawh chhuah ni lo, a thawk chhuaktu kan ring a, a thawk chhuaktu chu kan lal leh kan chhandamtu ah kan pawm a. Amah rinna avangin a thawh chhuah chhandam lai kan chang a ni. Lalpa hming ropui rawh se. I thil tih vang a ni lo tih khan awm mai mai chan ngawt thei lo. I chhandam a thawk chhuak tu ina chhandam an awmna tur atana a hrehawm tuar zawng zawng kha thlir rawh. An thawn lo khawp a. Lalpa, kei misual chhandam nan hian heti khawp hian i maw a man i lo pek? Heti khawp hian i maw i lo tuar? Heti khawp hian i maw i lo hrehawm? Ti ngawih ngawih tur ka nia si. Tichuan Tirhkoh Paula'n Efesi bung hniah rinna avang khawngaihna a chhan dan keimahni thawh chuan ilo Pathian thil pek a ni, thil tih vang a ni lo ve tih a rawn sawi ta a. Tiraw? Chu Pathian thu chu Zoram hian kum za chhung kan chang thlan tawh a. Keimahni Evangelist Speaker zawng zawngin kan sawi a, chhandamna kan sawi a, tin chulai hi chu kan sawi a. Rawngbawltute Bible hi en ila, Efesi bung hi rinna kan khawngaihna chhandam kan ni te chu a hnuai an rin pawt tih a tam. Ziak chhiar har khawpin an rin ang chu. Mahse chumi sawitu tirhkoh Paula bawk chuan Bible-in la phek thum lek kan keu anga phek khat phek hnih phek thum Philippi bung hnih kan keu leh anga. Hlau leh khur chungin nangmahni chhandam la thawk chhuak rawh u ti lo inziak reng a, chu chu keimahni lam thawk tur a ni ve thung a, chu chu kan chang than ngai tawh lo reng reng. Khat lam Saudi biakinah pawhin a sawi an vang khawp a, tunge sawi tawh? Keimahni tih ve tur lama piang kan kal kan zel a. Kan tih ve ngai lo a Pathian thatna leh zahngaihna leh khawngaihna kan chunga lo lang apiang kan sawi vawm zel a. Kan tih ve tur lam kan hlamchhiah zel hi Lalpa a thih ur a ni. Chuvang chuan hlau leh khur in amah hi chhawm a chawk chhuak lo tih a nia. Hlau leh khur chungin tih kher a nia. Hlau leh khur chung tih nih chuan nuam i tih zawng a ni miah lo vang. I chak zawng pawh a ni lo vang. Ka tuina zawng pawh i ti lo vang. Ka talent pawh i ti lo vang. Hlau leh khur chunga thawh chhuah ngaih chuan kan hreh zawng tak. Tih loh theih ni se kan tih loh tur. Kan huphurh zawng tak. Lal Isua'n nang leh kei chhandamna thawh chhuah dawn pawh khan a hreh asin. Ka pa he lo hian min pe lul rawh se ti zo chauh a, mahse i thu ni rawh se a ti leh siah a. En chiang rawh, ka pa he lo hian min pe lul rawh se ti nih chuan pumpel a chak ve khawp mai. Isua kha mihring a ni. Mihring mithinnaah chuan a tih tur kha kher lo mahse a huphurh ve. Chuvang chuan a rum, a thlan a fal, a lungngai. Chuvang chuan keimahni chhandamna khawp Pathian thu chawp phuak tur chuan lungngai chu a thawh a ngai, hrehawm tak chu a thawh a ngai, kan thil hreh zawng tak tih a ngai. Ka tih chi a ni lo, ka thiam lo. Tih mai mai tlangah rawn vaw lut e, an ding thup a nia maw? I tih chi zawng chu ti rawh, Pathian a inpuang lo khawp ang. Ka tih chi zawng i ti rawh, ka bawl ka ring miah lo. Lalpan min ngaidam se, ka tui lohna pawl takah ka la thlawp char char a ni. Mahse Pathian hi ka rawn ka bawl chhan che, kei chu ka hlau a. Rawngbawla chhuah pawh ka chak em em pawh ni lo. Chiah lo chu tawh chu ka peih tawh vak lo. Mahse ka peih loh nge ka dah lal ngam lo hlauh ka nei. Peih lo chung pawh tih hi ni lo mi hram hram kan ti. Peih lo chung pawh tih hi ni lo mi chang chang kan tih hi. Peih lo leh phur lo chung pawh tih ngai hi ni lo mi fan fan kan tih hi. Hlau leh khur chung a nih chuan chak zawng a ni lo, phur zawng a ni tawh lo. Chuvang chuan chhandamna hi chi hnih a awm a, chi khat chu kan thawh chhuah ni lo, Pathian thil pek, rinna vang kan hmuh tur a awm a. Chumi ni lo chu keimahni thawh chhuah ve tur, hlau leh khur chunga kan thawh chhuah tur, min chhandamtu Lalpa thu kan zawm a, a thu pek kan awi a, tih tur min pek kan tih avanga chhandamna lo thleng tur hi zanah hian kan thawh chhuah ngai. Chuvah chuan bei hle a lo. Tah chuan thawh chhuah zel kan sawi nge. Joshua hun kan chhiar Joshua bung sarih kha kan chhiar ta zel mai. Joshua chu a chanchin tlangpui vantlang hriat chu Jordan lian dai kaia ropui takin Jericho an hel chim leh a. Jericho an hel chim dawn khan Pathianin Jericho in hel chim hunah chuan mahni hmazawn chheuah in kal vek ang a, nimahsela kulh chhungah chuan thil i tawm a tak tak Babulon puan tha te tangka rua te a lo awm dawn a, chung thil i tawm chu la miah suh aw tumah in lak vaih chuan Israel te kha nuihlawn thilah in siam a ni mai a ti thlap a. Tichuan an han hel chim ta a, an han kal ta a, mi pakhatin hluihlawn thil a lo la ta tlat mai. Lalpan la su a tih khan la tlat mai a, a la tu pawn a kawl ngam lo va, a thuk ru a. Mahse Lalpa chuan a hre reng si a, mihring tlawmah an hre lo, Lalpan a hria. Tah chuan le, Pathianin la su a tih la ru chungin ai khaw te reuh te mai kha ve a ngai a, a te lutuk a, an zuam lutuk a, sipai pawh tam tak kal a ngai lo, 3000 kal ila pawh an ti vel a. Chu ai khaw te reuh te chuan han bei ta a ni. Mahse Pathian thu awih lo chunga ral do chu maw? Lalpan la su a tih la chungin ral an do a, Pathianin in la tur a ni lo tih la ru reng chungin ral an han do a, Lalpa thil tih theihna an ring thei tawh lo. Pathian chakna an hel a awm tawh lo, Lalpa an lamah tang lo. Pathian chuan be nasa, Pathian an lamah tang lo a ni. Engvangin? La su tih khan pawisa lo va, Lalpa chu thum an bawhchhia a, in la tur a ni lo tih kha an la ru reng a, lak lo tur la chungin Pathian rinchhanin ken a han pen a, Lalpa an lamah tang tlat. Tah chuan ai khaw te reuh pen han bei chu mual pho ta a. Ai khaw te reuh te chuan an rawn um let ta vak a, Israel ho sipai 36 an rawn that a, an mual pho ta em em mai a. Tichuan an mang ang ta a, Joshua hoin Israel han an mang ang ta a ni. Kha mang anna kha a thawn an rawn a ni lo, an thaw chhuah a ni. Lalpan lak lo tur a ti, an lak avangin kha kha an tawm a ni. Chumi chhandam a thawk chhuak leh tur chuan lak loh tur an lak avanga kha mang anna kha an chung a thleng a nia. Kha mang anna kha a reh leh dawn chuan Lalpa thu an awi a ngai dawn a. Chuvang chuan Pathian chuan ti hian ti ta a ni, Joshua, tho rawh, tho rawh. Israel te hian ka thuthlung in bawhchhia a, hluihrawn thil lak loh tur ka tih kha in la a, in bungraw zingah in thup ru vek. Chu hluihrawn thil in lak avang chuan alawm in hmelma te in ngam lo. Ai khaw te reuh te in a rawn ti mang ang chu a, in sipai 30 chu a rawn thah chhan kha maw? Ka thuthlung in bawhchhiat vang a ni. La su ka tih in lak avangin mi 36 in thi phah. Chuvang chuanin kha a hluihlawn thil la su ka tih in lak kha in dah bo hma loh chuan in fel mai ngam lo. In dah bo hma loh chuan in hnenah pawh ka awm tawh lo vang. Lalpan ti ta hmak mai sia. Tichuan Joshua te chuan Pathian hnen atangin hnathawh tur an hmu ta a, Hlui lawn thil hi in zinga ta dah bo tak lo tlat mai a ni. Tichuan thawh tur an neih chu Israel mi nuai eng emaw zah zinga hlui hlawn thil lo la tu an zawng chhuak ang a, a thil lak leh a la tu zawng zawng an deng chimit vek ang. Chumi hna an thawh hma loh chuan Lalpa chakna an hlawh chhuak dawn lo. Joshua ho chuan chumi hna thawk lo chuan Joshua'n a upa zawng zawng a ko khawm a, upa zawng zawng a ko khawm a, chaw an nghei a, zing atangin tlai thlengin chaw ngheiin an bawk khup a, hmai lei siin an tawngtai a ni. Mahse engmah an hlawh chhuak lo ang kha tawngtai na khan hmai lei siin an tawngtai a, an rilṭam a ni mai a tawk. Hmai lei si a ni leng a tawngtai a hlawh chhuah theih chu ni se an hlawh chhuak ang a theih loh. Tawngtaina i dil tam tak hi maw i dil hmu dawn lo a, nangmahni hlawh chhuah ngai a, Pathian chu fakin awm rawh se. Ka inthlahrung lek lek a, ka hal in ti deuh em aw, mahse a dik. Tum rawh a dik. Joshua ho pawn hmai lei siin upa zawng zawng nen an Joshua chu Pathian hriat thei a ni. Upa te pawh Lalpa ruat vek an ni. Mahse, hmai lei sia chawhmei a tawngtai a hlawh chhuah chi ni lo. Lalpan a ngaihmawh zawk chu la su aw, la reng reng su tih an lak ruk kha Lalpan a ngai pawimawh zawk. Chuvang chuan hlui lawn thil in zing ata dah bo phawt lo. In dah bo lo chuan in hnenah pawh ka awm lo vang, in lamah pawh ka tang lo vang, in hmelmah pawh i hneh lo vang tih ka tlat mai a. Chutia nih chuan Joshua te chuan an mang anna ta chhan chhuahna, an hmelmah te an ngam loh hneh leh tura Pathian chakna chu a thlawhna dawn tur a awm ta si lo va, chawhmei a tawngtai a hmuh chi ni si lo va, Lalpan a phut ang ngeiin hlui hlawn thil zawn chhuah hna chu an thawk ta a. Tichuan an zinga mi Akana a lo la ru a. A latu leh a thil lak chu a kawr ruamah an deng hlum ta vek a, a chhungte zawng zawng nen. Lalpan tih tur a tih chuan ti ta a, hlui lawk thil dah bo tur an dah bo ta a, a latu pawh an deng hlum ta a, chutah chuan chawhmeh a ngai tawh lo. Lalpa ti tur a pek an tih tak avangin Lalpa chu Israel ho zingah a lo lang ta a, an hmelpa te hneh turin an hnenah a lo awm leh ta a ni. Pathian chu vawiin awm rawh se. Hlawh chhuah a ni. A thawh kha hau tak a sin. Samuel a hun laiin Israel ten Philistia an ngam lo va, chu pawh chu Lalpa hnenah tawngtai a, Samuel a hoin a chhang lo reng reng. Pathian chuan ti hian a ti, Min duh tak tak a, Philistia ho zinga tai chhan chhuahin duh tak tak a nih chuan nangmahni zinga Astoreti te, Baal biakna te, milem vialte awm kha dah bo phawt ru a ti daih. Chu anmahni lama paih thlak tur chuan paih thlak a, hlih thlak tur an hlih thlak a, paih bo tur an paih bo hunah chuan Lalpan a chhan chhuak chauh a. Pathian chu hawiin an rawh se, hlawh chhuah sin. Bible chhiar rawh u, Abrahama hnenah Pathian engmah a thlawnin a ti a bawk. I hming ka ti ropui ang, chi ropui tak ka siam ang che tih pawh kha maw? I pa te in a tah chhuak la, i leichhin te in a tah chhuak la. Ram ka rente chuan kal rawh ka ti ta. Lalpan chu tih tur pathum i laichin te zinga ta chhuak rawh, i paia ta chhuak rawh. Ram ka rente chuan kal rawh aw a tih pathum Lalpan a tih chu a thiam a. Chuta a hlawh tur chu Lalpan che ropui takah a siam ang. A hming a ti ropui ang, malsawmna a ni bawk ang. Tichuan Pathian tui siam ka hawl a hlawh chhak alawm. Lal Isuan ka thu pek te inzawm a, tih tur ka pek apiang te in tih chuan ti a nia. Rinna avang kan chan tur thil a awm a, mahse rinna avang vek a hmuh tur a ni lo. Rinna avanga hmuh chi kha chu a ring apiangin an chang zel ang. Mahse rin tawh hnuah a ringtute thuawihna, Lalpa kan rin thuawihna avang kan hlawh chhuah tur hi a tam em a ni. Thiam chi pawhin an hlawh si. Phar nama te kan ngai dawn a. Zoram Kristian hi Bible ah en ta ila, Bible ah hian tu thlah te nge kan ni ang? Bible chanchin ah hian, mimal chanchin ah hian Zoram Kristian hian tu nge a an ber ti ta ila, Namana kan ang ber ang. Namana rilru leh Zoram Kristian tam tak rilru hi a inang. Namana a phar dam lo dam tum dan leh Zoram dam tum dan hi thuhmun. Namana chu phar a nia maw? Sipai zahotu mah ni se a phar kha a vei khawp a, a dam tum dan chu maw? Elisa zawlnei a va pan ang a, zawlnei chuan a lo tawngtai ang a, a phar chungah te a kut te an then vel ang a, a dam mai dawn hian a inhria maw? Chutiang rilru chiah chuan tawngtai dam thei hi kan pan tam ber. Tikhan min lo khawih ang a, kan la lai a khawih ang a, an tawngtai ang a, min zung phei ang a, dam mai dawn hian kan hria maw? Chuti vek. Tichuan Naamana'n Elisa a va pan a, Tangkarua leh rangkachak pawh a keng hnem a, tangkarua sekel sawm a keng a, rangkachak sang tlang sang ruk a keng a. Rangkachak tlang sang ruk kha ka chhut alawm. Bible-ah hian a hun laia rangkachak tlang tlang khat khan engzah man nge tih ka chhut a. Tunlai chu ni se tam kher mai vaibel chhiat lai a phar dam nan pawisa vaibel chhe chu a keng tuk a ni. Nang pawh i dam lo dam nan hian phai lam kal tur chuan pawisa chu i rem lo khawp mai. Sorkar a fak ni se GP fund kan withdraw, kan in pakhat kha kan khalh, kan in hmun kan khalh mai intia pawisa tam deuh sen huan hian dam in beisei a, man lova dam in thiam der thung lova. Nangmahni thawh chhuah tur damna in thiam lo va, inseng teuh dam in rilru ber a. Naamana pawh Elisa hnenah va kal a, a inken nasat teh reng nen, cheng khat mah chawi ngai lovin Ama thuawihna Elisa'n thawh tur a lo pe a, Jordan luiah vawi sarih va inchiah lai dam ang a lo pe a. A thin hi rim lutuk ringawt mai a ang tawn tawn a. A damna tur zawl nei, zawl a damna tur tan zawl nei a pan a, a pan ber zawl nei tih tur a lo hrilh a, a awi lo reng reng a. Mahni damna thuna thinrim hi kan tam asin aw. I damna tur chu i awi lo ang, i awi loh i zawng tak kha i damna tur a nia. La lam rawh i dam mai a an tia i va awi awm hlei a ve aw. Chu ai chuan. Pawisa tu a kil a, GT fan te ui dawi la, kal khat kal ila i ti tlat mai a. Mahni damna tur aw i vang viau a ni. Chuvang chuanin ani pawh a thinrim khawp mai a, a ang tur tun a, tihian a ang a. Zawlnei chuan a lo kal a, min tawngtai a, ka phar chungah kut te then a, a Pathian hming te lam anga min ti dam dawn a maw ka ti a, Jordan leh vawi sawi vawi inchiah rawh tih a ti a, a thinrim a. Mahse a chhiah loin, Ka pu, zawlnei khan thil awlsam deuh, thil har deuh tih tir che sela i ti mai awm sia, vawi sarih vawi inchiah chu awl zawk fe alawm i, a ti a. A inhmu chhuak deuh nge ni kan hre tawh lo a, a va inchiah ta a. Elisa chuan thawh tur a lo pe a, tih tur a lo pe a, chu a tih tur lo pek zawh ta lua vawi sarih va inchiah chu zawhna in va ti rawh a ti ang a, a tih hunah chuan ama damna tur a thawk chhuak tawh ang. Pathian chu fakin awm rawh se, thawh hlawh a ni. Pathian malsawm mai thu awih hlawh a ni ngai. Rin a ni lo. Ring thu awih lo tam zia i hmu em? Bible ah hian rin hi thu awih na a ni lo. Ring thu awih lo an tam lutuk. Pathian hriat thih ngei thu awih lo te hi chhiat tur hre teuh lo a mi. Pathian thu awih lo te hi chhan damna an chiang lo a nia tih ka han ti rih. An chiang lutuk. Israel te hi Lalpa chhan damna an chiang lutuk. Aigupta te min chhan dam, tuipui senah Faro sipai zawng zawng a ti hlum tih an chiang lutuk. Chhan damna an chian teh reng nen thu an awih chuang lo a ni. Chu chhandamna chang tawh thuai lo chu Lalpan ngaidam lovin a thunun thin a ni. Pathian chu hloin an rawh si. Chuvang chuan thawh chhuah a nia, thawh hlawh a nia. Davida lo hun lai pawn Israel te ramah hri a leng a, mi tam tak mi 7000 an thi tawh a. A dam lehna chu maw an Lalpain inseng sawmin hâral thil an a dan a. Tichuan Lalpa chu Davida thil tiah a lawm a, an rama hri pawh a kiang ta tih chu a ni. Thawh hlawh vek. Chu chu Zaia chuan tawp ber a ka sawi duh chu. Bible-ah hian nih leh sual phuar han zawng tu, ring tawh Pathian mi sual phuar zawng ru. Lal Isua'n rawng a bawl lai khan Lal Isua lo kal hma a Pathian la hre lo reng reng Israel hnam ni lo Jentail hnam zingah ramhuai man te, ramhuai tihbuai te, an awm a. Chung chu Isua ti dam tih kan hmu a. Isua chuan a sawi chu ni le, Pathian mi ni tawh, Pathian hriat thih, Pathian mi hriat sual ina a phuar leh tu e. Thui ve ru aw, ka sawi dawn lo ania. Chhiar ve ru, zawng ru. Bible hian a ti, Lalpa lehkhabu ah zawng ula chhiar a ti. Thil hi zawng ve tu. Zainah pawh zawng ru a ti chu maw? Tunge Pathian mi ni tawh sual in a phuar leh zawng ru? Kei chu Pathian mi ni tawh mahse Pathian thu awih lo tih loh tur ti te. Thuthlung bawkchhia te, Pathian thupek pawisa lo te, dan bawhchhia te hi sualin a phuar lo a, an thil tih sual avangin Lalpan a phuar tih ka hmu chhuak. Pathian chu fakin an awm si. Lalpan a phuar engvangin an sualna avangin. Sualin a phuar lo, Lalpan a phuar. Pathian phuar an ni. Bible-ah hian Lalpa phuar ka hmu hnem mai. Kolosa bung thum bung li chang thum te, Korin thawnkhat bung sarih chang 39 te, Thupuan bung kua chang 14 te kha en lo. Vantirhkoh phuar an awm a, Lalpa phuar vek a ni. Setana pawh hi Lalpa phuar a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunge Setana phuar? Phuar chu khe tu tunge? Pathian lo ni. Tunge kher chu phuar kha? Pathian. Tunge kha? Pathian. Pathian hian ni leh a mite engtin nge phuar? Natna hmang ten a phuar dawn che ni lo. Sual phuar che ni lo. Natna in min phuar te hian a dik. Mahse kha natna kha a hmanrua chauh a ni mai thei. A natna hmangtu kha Pathian ni mai. Ai, chhiar chiang ve lu, sawi thiam pawh ka tum lo. Sawi rik ngawt chu inhnialna a tam, zawng hmu la inthiam mai. Davida Pathian hriat thih Lalpa rilru ang pu meuh pawh kha en rawh, an chhungkaw bawi zia kha. A fapa a thi a. A fapa duat em em Absaloma'n a pa do char char a, a fapa leh a fanu ten in pawng sual vel a, i buai hle in chhungkua kha, kha buaina kha sual hnathawk a ni lo va, Davida'n thil ti tihsual avanga Lalpan an chunga thlen tir a ni a. Pathian phuahna a ni. Chuvah chuan Davida chuan Psalm 160 ah chuan, Lalpa, i chhiahhlawh ka ni, i bawihnu ka ni e, nangin min phuahna chu ka phelh ta, ka ti daih mai. Pathian phuahna kha aman a phelh. Pathian a phelh dawn lo. Lalpan a phuar che a nih chuan engtin a i thu awi lohna avang te, tih loh tur i tih avang te, lak loh tur i lak avang te, it loh tur i it avang te, eng emaw avanga i chunga Lalpa a lungawi lo va, Lalpan a phuar che a nih chuan maw tuman an phelh lo vang che. Nangmah i inphelh a ngai dawn a, i inphelh dan tur chu i thuawi lohna vang a i tuar chu i thuawina phen a awm chauh ang. Pathian chu fakin awm rawh se. Joshua kha kan hmu em? Hluihlawn thil an lak avanga mang an a lo thleng chu, chu mang an a thlen tirtu hluihlawn thil an dah bo veleh an zalen nghal a ni. Lalpa min chu fakin awm rawh se. Awi lo chung pawh tawngtai dam thei an tawngtai dam zel te chuan thui awi na thui tum chuang na Zona pawh kha en ru aw Ninevi khua Lalpan kal turin a tir a Tarsis lamah a kal daih a Lalpa thupek a zawm lo a. Ninevi khua kal tur kha a duh lo a, Tarsis lama kal tur lang ticket a khat a. Mahse, a lawng chuan a in Tarsis a thleng thei lo va, kawng lakah Lalpan thlipui hmangin chu lawng chu a phuar a ni. Zun chuan a lawng phuartu kha Lalpa a ni, a hmanrua chu thlipui a kal thei lo reng reng. Chutah kir leh ai chuan a tia a inhre chhuak vek tawh a, Lalpan an ti hlan a kal a, keimah vanga thlipui lo tle a ni, a ti a. Pathian hian a kir leh ai chuan tui finriatah min paih mai ru, chuan thlipui hi a reh mai ang, a ti thlap a, ka chiang tak a ni. Mahse tui finriat an han paih chiah a, a thi deuh lo. Zara chuan thi a tum, a thi deuh lo. Lalpan amah dawlh tur ngapui a lo ruat leh a, ngapui ka chhungah tawm leh kak mai a. Zara chu Lalpan ngapui hmangin a phuar leh a ni. Pathian chu hmangin awm rawh se. A phuar chu ka Pathian zel. Chuvang chuan kha phuarna kha phel a nih dawn chuan Zara khan Lalpa min tirhna lamah chuan ka kal leh a ni. I biakinn lam ka lo hawi leh e, Nineveh khua lamah chuan ka kal leh ang tia Lalpa thuawi tura a inpumpekna ah, a inphalna ah Mapuiin a rawn luak chhuak ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan thuawi lohna avang kan tuar hi chu maw thuawina reh tur chauh. Kei chu Satan hi ka sawi lo a nia. Satan tih phei nei lo, min thlem bak ka ti mai bawk. Kan thiannu pakhat pawh ti hian min ti lo. Kan hlim te chuan kan thiannu ve ania, mahni lawka min ti ania maw? I zai a ni chuan min ti a maw? Kan hlim tan tir atangin ka inkawp tawh a, thlarau lamah hian eng ka buai ka buai tih hi a neih ka la hre lo reng reng hepa hi ka ti a, ka la buai lo alawm. Ka inthlah dah te, ka that chhiat te, ka tih tur ka tih loh mai chuan Lalpan min thun ang khawm mai. Sual hian ka chungah thu nei lo va. Setana hi Pathianin min tibuai tura khawvela rawn dah a ni lo maw? Kan ke hnuaia kan rah perh tura rawn dah a nia. Inrah tir hi ka tum kan nei lo. Chuvang chuan phuarna chi hrang hrang a awm thei. Min phuartu chu Lalpa ni mah se, a hmanrua chu maw khawvel thil awm vek hi a hmang. Thil awm lo a hmang bik lo. Hei khawvela thil awm sa, min hrem dawn pawn thil awm sa, Bible ah pawh Pathian thunna tawk tute a hremna tuar pawh hian maw khawvela thil awm lo hmangin a hrem khat khawp mai. Thil awm sa vek hi a hmang. Chu chumin an hriat theih lohna chin a ni. Chuvang chuan Lalpan min phuahna chu dam lohna pawh a ni thei a, tluan lohna te pawh a ni thei a, hlawhchhamna te pawh a ni thei a, tin mualphona te pawh a ni thei a, hrehawmna te pawh, chungpikna te, lungngaihna lam pawh a ni thei. Kan hre lo e, a hmangtu Lalpa thu thu ni mai. Mahse, phuana chu ka phelh ta tih kha ngaihtuah rawh. Chuvang tak chuan Davida chuan, Tunah chuan i thu ka zawm ta tia Bible-ah chuan Davida chuan Hit mi Uria nupui Bethsebi a uire tih loh kha chu khata a tihsual bak kha chu a dam chhung zawngin a tisual leh tawh lo. Lalpan thu a pek a hnial ngai tawh lo reng reng tih nia maw? Kan tuarna hian thuawihna min hruai lut. Thununna kan tawh hian Lalpa thuawihna min hruai lut zel a. Chuvang chuan fa thunun loh chu fa tak kan ni lo vang, a rawn ti ta a ni. Chuvang chuan China hian unaute u, Pathian malsawmna hlawh chhuak tuin bei ru aw. Hian en lo le, Bible ah hian khawnge Lalpan ti hian thu a tiam bawk kan hlawh chhuak ve teh ang. Damna hi kan hlawh chhuak teh ang. Hriselna hi kan hlawh chhuak teh ang. Ka tu leh fa te zawng zawng malsawmna tur hi kan hlawh chhuak teh ang. Abrahama chuan Moria tlangah Lalpan tih tur thiam tak a pe a, I fapa leh chhun kha Moria tlangah va hal ral rawh a ti a. Abrahama'n Lalpa thu pek chu thu awi takin a va ti ta a, tah chuan Pathianin hlawh a lo pe a, Abraham, he thil i ti avang hian i thlah te zawng zawng mal ka sawm ang. Ka thu i awi avangin i thlah zawng zawng mal ka sawm ang. Tia, intu leh fate ho te kha maw chhung inkhawm mai kha chu inphuar beh lo ang. Mi pakhatin Tihian a sawi a, ka bulah a fate hi ziak lovah chuan fapa pahnih a nei ve a, pawhkhat upa a ni. Pathian lam hian hawi lo chiang ve khawp a. Mahse, ka fate chu umm hawi lo, tawngtai hian ka thlung tlat a nia a ti em tia. Maw an va thlung dul awm e. Thlung dul viau a nia. Duh daih tawh em? Mahse na inhmu chhuak ve mahna le. Tunui Lalpa zah ngaihna Sodom leh Gomorra khua ang kha nia. Sodom leh Gomorra khua a kan dawn a, Lalpa thil tih rap thlak a lo thlen dawn kha. Lota chauh ni lo, Pathian mi hriat chu Lota chiah a ni. Mahse a mi hriat chauh ni lo, Lota vua leh van ama pa te thleng Lalpan chhandamna kawng a rawn hawng ang hian tunah hian rawngbawltute u in tawngtai sak thin tam tak. In vei em em an hming in lam tam tak te kha Lalpan a fang mek a. Chuvang chuan Pathian lam hawi ngai reng reng lo, ruihhlo ngai ringawt tam tak pawh i rawn harh chhuak teuh dawn nia. Chung chu nangmahni ni lo, nangmahni hmangaihtu, in thlahtute tawngtaina avangin Lalpan chungah zahngaihna a rawn thlen a ni. Chu tam tak an lo chhuak dawn. Chutiang pawh harh ve tawh lo chu ka ngaihtuah thiam tawh lo ve chu. Chuvangin zaina kan hriat tur chu Pathian malsawmna te, Thlarau lam malsawmna te, kan thil tih man te, kan lawm man te thawk chhuak tur hian hlawh thawk hlawh awm a nia. I thawh tur ti la thawk la, a hlawh awm zel ang. Chuvang chuan rinna chauh te, tawngtaina avanga dil a hmuh ringawt hi inring reng reng. Tawngtai loh tur tihna a ni lo. Lal Isua a tawngtai thin. Bible-ah hian tawngtai kan hmu teuh mai. Tute nge tawngtai? Abrahama tawngtai sawi kan hmu tan a. Isua Krista pawh tawngtai. Mahse pa hnenah thil dil ni ngawt lovin a thil dil dan kha mak a si. Amah zawkin pa in tih tur a pek a hlen chu a, pa in hnathawh tur a pek a thawh zel theih nan a tawngtai thin a. Thian chu pawhin an rawh si. Chuvang chuanin tawngtai hi a hmang. Thufing ah chuan dan pawisa lo tu chu a tawngtaina pawh tenawm a ni. I tawngtaina kha thil tenawm a nih loh nan Lalpa dan hi pawisa ang che ni. I tawngtaina ngaihkha a nih theih nan Lalpan eng nge phut che tih hi ngaihtuah ang che. Isaia bung khat kha chhiar rawh. Pathianin Israel thil phut a nei a, a thil phut an pe si lo va, pe si lovin an tawngtai vak vak a, Lalpan ka lam hawi a rawn tawngtai hunah pawh ka ngaithla lo ang che i hniak mai. Ngaihthlak loh tawngtai la neitu nih hlau la, ngaihthlak tawngtai la i nei theih nan Lalpan a phut che chu tel. Chuvang chuanin thawh hlawh Pathian thu hi ka lo rin ringawt a hlawh chhuah vek thei ni lo. Dil ringawt a hmuh vek thei ni lo. He kan taksa ngei hian a tih tur a ti ang a, a tih lo tur a ti lo ang a, a kalsan tur a kalsan ang a, a paih bo tur a paih bo ang a, a hih thlak tur a hih thla ang a, A thawh tur a thawh hunah Lalpan i thawh hlawh a pe ang che. Lalpa chu thuin an rawh se. Pathian thu kan zat tan malsawm rawh se.